ô chỉ bị về cú lệ với nào chuan video tem mà xong còn upload na chan chu cái channel mình sắc tu khen khát veng gần veng hai dewa hian video te siam le don lo mi ngatinge upload thari vai rong ni har ta ve i channel pakhat ke na khan upload thewak don to lowa ti ti hai rong soya ka tia khang vel te ne khan arong soita ka khan ka man lo em em a min sia thiam na kha ka mo mo a ti chuani hey tun po February ni khata kan exam do na eri tu February de khata kan exam do na chu wak to di karok siam lu tuk the do lowa tun po karok upload to ri po in en apiang kha full in emo lo en sakula ti chuanin ka video rong upload apiang kha lo en sakam lo thu sak zel turi kan ngen bok chawa ti chuanin YouTube a kha mi han search la hetla ya ti chuan zia sa ka ne wang signing sa ka ne wang zia chang te ti khan mi han search la chuan hetla ya mishing mel boto thalak lem la mishing mel la nga hian han lut la ti chuan subscribe ti hian met la ti chuan in bel lo omonga ola hian mi han da sakla khongein ti chuan in ka video upload therapia mei lo ai lo mu theina nin min lo subscribe sakanga ti chuan in try lo ti phei ni chuan in min lo share sakla video thar lo chang reng don ya chuan kan kal hal menga lor khom kan en ho do na video kan en ho tur hi muna mi lo ti ni chuan min lo like la ti chuan comment la mai lo si don ya